Mizoram ka Sailen le America rama USA rama ka Sailen na inan lo na tran khat karon soidona tuna hian chu ho chu masabera chunin heta chuan i ha siau chuanin sneeze i ha siau hianin bless you anti trina anti vek lawa ma se atlang hui chu anti trina mi tamdo no mi an tamdo no mun ruma yom chuan i ha siau chuan zinga pakhatel chuan bless you chu antiang ti na chance atam hleni especially south lampanga phei chuan alright America ram south lampanga phei chuan ka khania ma khanin tungani kan chung zinga mi pakhat Mizoram kan mai khan da kron chuklak ma khan min thila se bless you anti trin ti khan min thila ke le kana kha ma se lo thra thoi do ka kha mi kha flatulence fart anti Mizo trong chuan hei dictionary hian ke na sing khan dictionary moi hnai dawa han soidan tur ka hramai lo ka han en hian f a dictionary hian definition pakhat chi hi asoya aumzia pakhat chi trong mang moi lo ti ania chuwang chon trong mang moi lo karon mang lok dona mi lo hrethiam no nia voi ania chu alo hre thoi do kha saurama chuan an voin bless you anti thin atia chu kele ka naw khan bless you ka no anti thina chu ta karon chu thlak ma khan ma se ta karon chu thlak nu hian invoi chuan bless you antinga lawa in has hiao in ani thungani voi bless you ti chu an omai the ma se ka tong khat khomai ti chuan pahnina chuan in cursive writing handwriting Mizoram khan handwriting ka cursive in zia zombe khan kan ziak thin ta so in rinia handwriting le khabu waziak turinga te khan school arong ka chang de kan neya ma se ta han karon chuka high school han karong kala ka zia kha cursive leading ka zia ka in zia zom lir khan ka zia ka classmate te hian ka zir pui de khan chiar thiam ta lawa I handwriting chu moi via ma se kan chiar thiam lo an tia zir tu te po hi chiar thiam lo an tama cursive writing kha chumi ni wan chuan cursive kha ka ziak to lawa cursive lo in zia zom lo win amal malang khan ka ziak amal in zia zom zo ma se cursive khan ka ziak to lawa ka handwriting moi do thin po kha cursive moi do thin ha tu na chuan moi to lo hle ni ti kha cursive hi an chiar thiam lo an tam hle mai ta hian tam zok chuan chiar thiam lo hi lang karing chuan in apathum na chuan in si itlai Mizo da na do chuan mi bula thil ai ni big te hin lawa sweet te mo eng po ni ro se midang sem tur kan nei ve lawa mani chia ai big te hi anom lo thina ka kha moi nai lo hon tia nu la ba bo khan in tlan hula ai ru ti ha an sei fo ni ka ha heta hen rong kal khanin lunch ate chun choi lai ka fitcheria de hian khat boy khat chu tung khat chu french fries ka nei ni midang khan lunch kan ezo vek to an choi tur kha french fries ka nei kha mani chi ai big ni ha kan thashonga nuam lo ga dia kabulumi de kha indu vem ka tia french fries ka khami kha indu am ka tia nuam ka ti kha ka du to lo wa ngai ni chu an mani da ra chun ha ka du to lo tur ngai ronga da khami ha an mani han an ai zela ni la ha ke na hadi le ngam to si lo kan thashung ve boxia ha ania chunin hei tuna chun reido ioma mani chon ei kan eya mi bula puni se kan om nu chuin khamin thashun na kha chu aron bo ve mai chu ke poi tuna hian ka thian da bula mo mizo da bula ko bo hianin thil ei top hi ka chinga mani eya idu vem ti po hi zo thei chang ani fo khami thashun na kha
abo ni mai chu apalina a chuanin heta chuan khida kha chuan chaw kha kutin kan aya heta chuanin atlang puin pon vela kan chhuate skula te khoya pon ro se kutai hi ram sang lo tlang puya kutai ai chuan enge an ei enge an ei tia inrin karin chu spoon fian ani karinga mase fian ain fork avina ang chi kha kami kha mangna sa rice chaw e bu e na da vo hian fork in mang thawa heta chuan spoon ram chang jok omange ti apo herin fork in lamang tho thawa hei fork man thelo na tur omang soup te han hop velai chuan kha chu fork an mang tho bik lawa spoon te manga ma se tam zo ki chuanin fork an mang do vek ani ya chuanin heta mizo thangat ka mu heta ron kal ho po hi an upat to dowa heta an ni chuan spoon an manga ma se tai school vela thang chho ve se chu school cafeteria vela kalin sapho ne na namdang ne na lai ommi ho ne na thang lian chu ni se fork hian mang na se ve zo kang ke mang hin mo chuan a pangana chuanin enge ni kan ti chuanin ka hra to mai la heta chuanin zun in kal re hian kan zunga mo empon ni ro se bathroom kan kal hian adana chuanin panu kan hmang zo apiang hian kut sil tura ngai ania bathroom hi tama khoi apo chu kela pon vela apo chu kela bathroom mi man tur om do veka ti da chuan kut sil na hi om vele do nge boka ta chuanin bathroom mang zo chuan kut sil tura ngai kan ni kut sil lo chun ome khat tok thren khati chu an om ve zo ma se tlang pui chuan culture society dana chuan kut sil tura ngai do vek chu ni ha bathroom man zo chuan kut sil ti ve mo ha tiang ho thren ka thi kani karon thlen tir khan kani karen chun nan chu ka hralo pakhat Kentucky mi kan mazin khan chu ti ha tiang ve kan unaw te khan min shrila bathroom zo chuan kut sil tur tin te itap choi lai ni tap ring tuk ti te kha supi hopin thili hopin hop ring tuk ti te khan min shril thina karon thlen tir khan ya but ek mo chu se ka pangana ni bathroom kha aparuk na chuanin English vel thlen kha ta ka English man po hi American le American English le British English hi tle man ang lo dawa India ra ma kha churin British English ha kan manga chu A B C ve kan soi bo hian a to ba hian X Y Z kan tia heta chuanin a to ba hi A B C a hian X Y Z an ti ve thunga Z an ti to lawa Z an tia chumi mai ba ka chuan in an lo na than khat tlem zong no hi om vela thina color ti da bo hi alam dan in ang ma se color rong heta America rama chuan COLOR ania British chuan COLOUR ti te ania chuan in aluminium ti te heta chuan aluminum an tia pati ang no de hi oma lam dan in ang lo British le American chuan ania khami kha poruk na ni se adol le chuan in enge an ti chuan pasarina chuan in heta chuan India rama che Mizoram chuan motor kan khal hianin traffic a hian veilama kan khalta chu heta hi chuanin opposite ve chiania dinglam panga he kan tlan ve thunga ya khat tokin mi than khat veilama tlan hi anom ve zo ti mutur chun wang ma se khat to mutur hin oma e chu rom dang atang rong khalani himo ya chu dinglam pa kan khala chu wang chu motor to bo hi steering wheel omna hi ain opposite ve sing ka hria khalama ha chunin helama chun steering wheel hi driver omna lampang hi velampang a oma khalama ha chunin dinglampang a omin ka hria alright porina chuanin khalama chuan chumi chupa kan ti chun kan thathiam maya voina chun chutiang chu thlenga chumi chuan chupa chuan ti chun kan thathiam do maya ma se ta chuanin mi chi hran le rong chi hran nam chi hran an tam awang hianin chumi chupa
chuan tu ti chuan voina atia dora tiang ha chuan chiang to lowa an mani ni na an mani race an fun rong te mo engang mi nge ti dekha han soi fiale zelanga I thon thu hre chiang zok tur chuan I thil soi hre chiang zok tur chuan in antina in voina voin hi zomnia voin ha oin khoma tu soi pakhat chu tu soi tu shil tu na soi chu voina chuan an mani chunga thil thlang chung chang kha soya tu ta chuanin kan veng lama chuanin chumi chu thila thlenga ke mani ang ai refugee ang chi do hi atia mani chu an soimo refugee ang chi do musit do an lo oma ti chuan an oma atia ti khan khami a soi kha chuanin karel ro chuanin engang mi nge ti chu tlem chun ka hredeu thei ti la rin hlela deuh chu ka nei ma se ela chiang na tuklo ti khan a soi zela ti chuan min lo la hau zuya an ma ti atia nei chuan katia ti han tlem an nero deuh tol tela engang mi nge ti kha chu ta chuanin an vun rong a soi le chi ta sa pho mi ngo ho ti le ta chun mi ngo ho ti chi khanin katan chuan hetlaya patterns thil kan lo hu hnem to chuan aron a hriat ta ni ti khan chiang deuh na hriat le thei ta an mani kha engang mi nge sa mi ti chu soi lo ma se ke ma chung hra thei kha la ti la karel ro chuan rin hlel image picture ang kha thalak an mani thalak ang tur kha ron lang ha ni chu sa pon ni chuan chu tiang anga tong an ni chuanin chu tiang ang thom hno chuan ha thinanga chu tiang ang motor ang deuh hlek chu an khalanga motor bal deuh hlek chi le an tong poni se an accent poni se chu tiang chu nei deuh anga an tong hmanga po chu tiang tong kam chu an hmang deuh anga tle ma tar deuh hlek ani to anga ting vel ne no de kha an mel de le han aron fiat the war ni chu aron fiat the war ti la aron lang ha ni chu ikhan an bun rong kha ma se sap ni loin midum tela ti ta se chu midum a han khami ang serious sa bang na khami ang thalak ang image ang do kha adang lam pang haron lang lenga tiang chuan ani nga tiang dora chu ang kal thian tiang dora chu an lei thi an ei thi na nga samlem te mit mullem te bo nei mai the tiang ang thleng khanin tiang kha aron lang ha le zo tiang so min chu tiang chun thila thlenga ti an sei chu an chu ta thil thleng an mani race te engang mi nge ti ni kha an sui le ze khan sui thuk til tir khan a hriat theya an che dan vel te la tiang te no kha a hriat the ni chu khami kha pariat ani se pakwana chu enge ni kha sui tu thada go ne ma se ka thei to mai lo in chunga han chonga note han ina nge ka zi thak kha ti ga na in chunga ka chun som do nia all right see you there yeah tunai ka wang do ka iwa wang ve tunai hi iwa wang ve I thaim ti tia lo ngai tu nom chuan nia ka tha ka dama ka tha ka thau do wa ka lian boka ka in ei voina reido ka mu to lo chung pakhat ka mu a yo thau ve min tia ka in ei thau lui ka tia so yeah ka in ei thau lui tu lai chu chu su mai ka tha in chat bo ka be sai all right bye bye chu su mai ka tha hope you are well ka tha in chat ka be sai bye bye oh yeah apa ko na chu social media vel Facebook Instagram ang pon ni ro se hetiang vela hian kilama chuan til in like sak kai mel shet wangamo amani kan thian de wangamo ani wanga til in like sak te hi tama ta mi zo hope thankhat poi in message chumi chu thlak chu ka post mi no like sak tin de poi tom ti ka hria heta chuan ani lawa tlang puin like a thian de zinga chuan ani lo tlang puya atil ani like sak ani chuan until an status mo until post ka an trompui an thlopui an nu za thlak an ti wanga ni tlang puya ami an mel thredin thil an post wanga like sak chu ni lo chuan
India ho chen khat de bo hi like ka tiang si tho in like saksi ve tho nia hei chen khat tho chuan suppose chuan like tun wanga thei ve ma la rom ve tiang ngai na hi an nei ve thina ma se su a culture in an lo na wang nia ha culture le chuan til in like sakte til until post ka kan va tha kan ma ti wang ni kher lawa in like sakna te kha mi culture kha ani an lo na le pakhat chu chuan bonus atop na bonus tan pakhat karon soi bel tur chu tipping culture hai da chuan tipping culture ania Asia rama chuan kan tip lawa chumi chu service ngai tlangpui na ho ei restaurant a waiter te samtan thin lumet thin te tiang no te hi service ngai tiang na tho si hi Asia rama chuan tip kan pe lo thung thuma Asia rama chuan tlangpuin ma se ta chuan in tip an pathina restaurant a kal chuan tip da hi unexpected American door valley pay chuan restaurant valley pay chuan chu 20% te idu du za di pathai ma se 20% vel the amoi nai angai chu nia chu cheng somman I thil lai kha cheng somman ni chuan cheng ni vel de kha tip ada de kha amoi nai ve ni chu tlang puya chuan standard a chu mo ma se waiter kha ma se ngai chu om chung lo khami kha chu waiter kha thai ti lo mo lo hak tu a thai ti lo mo a fel lo hai chuan tip su da angai lo wa engma na thang ka chu an hlo hi tip atang an hlo te hi ani thina wang hianin ta car zong chun hlo tom lo ma se tip ang zong a hlo adong te hi an nia thang ka chu chuan chuan yeah tipping culture ni kha ai nang lawa Asia ram tang rong kal ron sin te hi chuan an tha thiam khelonga an tip khelo bok thina hei hi nam ho poi tlang pui thawa chu ma se khami kha in an lo na le ani yeah so there's a kumut I don't kankania som pakwa ani ma se bonus nen khan som ani chu ka hani an lo na thren khat